Hello, chị bay về kule. Zanin hi Friday zana nia. Zirtop ni zana nia. Kaushan chanchin busiam zan. Ani boka. Kaushan chanchin bu kan siam do nani. Pema hi kolosip dia kon bial chunga kan kaushana chanchin bu editor kania. Kan chanchin bu siam dan tlang puya chuan kan bial hi azawa chuang chuan tuan chung sang sanga veng sang sanga te kan kalkwal thina amero chu chang chuan ina te kasiam mai thina mun sang sanga te join editor te na te chairman ina te tin arim chang chang ate kan siam thina tamzo ka chuan editor in le chairman ina ten kan siam thina zanin chu kan man lo tlang deuh boka keima deuh topin ka buai pui dona hei zaina hian dar riat le minute so panga bor vela ni towa keima in kan bei chole tlo tlo nga kar masalama te khan dar dar ni te kan thleng chho thina kan hol pha thina atu zinga kan chaw du khop mai engpo ni sela kaushan le pathian ta na kan rong bol theina te ni veya an ti trau ani mai ang chu chuan thil soi tur pakhat ka neya chu nimin khan thil pakhat thateu mai kalaya poimo khop maya hei ta hian oma hei hi nia thil lei chu enge ani in rin ka shelawa hei in hu them o en sinang cheng zali le somriat manania bible pathian le khabu thiang hlim ania kolosip diakon synod book room kalaya cheng zali le somriat ania hei lain ziak thap maya cheng zali le somriat ania bible e bsi all version re-edited kumsang ni le som pasari achut khani tawani kum vela chut khani ala thar khop mai athar ber let latest version nin ka sia hi acha khop mai bible hi pathum ka leina ni toin ka sia bible hi poimo chuang chuan hlui chuan athar leiwal vat zel mai turani to lo boka kan dam chan kan rinna vanram min hruai thleng tei tu turani hei poimo khop mai chuan me youtubers te zinga po bible nei lo kan lo omani chuan leivat vat turani achan chu engkima ka in hana ni bible hi kong engkima ka in hana ni ti hria tur chuan bible nei lo chuan leivat turani ole tuna chuan chanchin bu e siam tan to dona daria le chen vel ni towa tai lu tuk lawa chanchin bu hi siam than chuan siam har lawa chuan chanchin bu kan siam tananga tin chanchin bu siam dan tlang pui a basic ang chi te thil poimo hria turang chi te chu experience kalo experience atang te niang chu ate khan soi tur te ka neya khakharo chu next episode tan khek tai la thange zaina chuan a siam dan te chanchin bu atana thil poimo te kan soi lowanga karuma hian engtenge om ti te kan en thuak nga chuan kan chanchin bu ming te chuan atlang pui kan en thuak kan du tok don ani
achan chu hun kanai tam lova chanchin bu chutanga ya chuwang chuan zanin chu katirai man lawang ahin china kan en bible khania bro zoram piang akan anei lo ni chuan hei hi lo lei ve ro se amana to lo Mr. Zoram piang kha ka cha du ni chu bible kha chiar ve thin ro se a chiar ka ring thawa ma sela chiar ve thin ro se karon advice ni chu hay ka computer ania mani de lo ka lei kha nia sing ruk le tle ma ka lei nia function thakop mai hay hi tuna kan mu hi kan kausan chanchin bu sinai chu nia achunga hian sinai ti oma bula hian logo kausan logo Mizoram UPC ti om bokan nia ai ama saber hi first page ania ai second le third page ania chuan ai hi fourth page le na ni chuan ni china kan en kha page maker a kan siam na ania soft copy ni meng chu hei hi kan print chu a hnu a hard copy chu ni a ai sinai Mizoram UPC logo ni a noi hian an official organ of PYD Kolsip Diakon Bial thalai te PYD Kolsip Bial PYD thalai malak na siamani wangin an official organ of PYD Kolsip Diakon Bial ti ni ai first page ni a ai second page ni a ai third page hi fourth page ni khang zong kha ani chuan tuna kan en mek hi envelope ania china kan soi tong khan kan bial hi azawa chuan tua chung sang te hian chanchin bu chhuah tur news le department in emo tual chung ten an ro rel mini dang chi te khan ron thon thina envelope in the Sinai editor ti turan ron ziak sual dewani chuan heng te po hi ni veka the Sinai editor ka hming la shelo tan hi ka hming ani hming anon da telani po hi ni ya heng te po hi ani zelani hei ka computer ani mani loka MC Millennium Center a kalai khania sing rukle sanga borvela kalai khania la tha thakop maya thakhat vel de uchi kala kola kala manga afia thakop mai a mananu chuan tuna kan hmu mek hi bag ani a bag hi laptop bag ani a chin kan soyan khan Sinai editor chanchin bu editor kani wangin laptop hi ka call thina amero chu computer kanei tho wangin chang chuan ka thian te join editor te lemidang te hi an lo chut lo ve thenan ka call tir thina chu ni a kamut na hian hei le khabu te po ka da nuala tuna kan hmong hian mizo tong zia dan ani a MLC siam khani third edition revised and enlarged ania hi MLC le khabu chua khani ai kan hmong hian MLC book number 1 ain tia chuan heta hian competitive exam turang chi angte po hi Mizo Tong grammar and composition lal zar zawa kiang te lal zar zawa
ani grammar thiam tuk mai nia ani zia te hi ka chiar china tin hei mizo tong zia dan ti hi MLC siam tho khania amma salama an siam khania hei hi a hlui ania hei hi athar ania athara hian a hlui mi ang lo deuh siam dang lam tam takan ne chuan a hlui a hian athar chiar mai hi fu zokin alanga chuan hei chu mimal siam pula zar zawa thiang te mission veng siam khania tin hei current essays and letter writing English lampang general English ang chite competitive exam ka pek dona wangin ti hian tlem pen entry na voi khata jan khata ti thut lawin tlem lo en lo ka lo ti bek he tha ka tia chumi ti lawa chuan mizo tong zia dan te hi entry boka heng lo po hi pali panga vel chu kala neya mizo tong zia dan ai chun ka expert ve khop mai tin mi eng mo zatin an le khabu chua tur te le an publish turang chi te press release turang chi te hi proofreading te min nei tir thina in ti tir thina ni proofreading te po ka ti fo thin ti na ni chu mizo tong zia dan hi katuya mizo tong dik taka zia te hi tum turani chuan le khabu kan entarau rawa hei general studies ania sangni som pangami dai to khania chuan multiple choice question civil engineer ai po hi civil engineer tho ania an main subject ten nia heng te po hi general studies sangni le som paru kami nia hei sangni som pangami nia civil engineer po hi ani de uveka adang po almera la tam maya mero chu tun nai de wa ka en le ka chiar de ute an nia heng te hi ka da chu de big ten nia chuan hei chu SOR schedule of rates sangni le som pathum PWD siam khania hi engineer kan ni chuan poimo khop mai mi mang hian hemile khabu mang hian estimate te kan siam thina ni hemi om lo hi chuan om ziam lo hemi mang hian kan siam vek thina ni engineer te chuan hem ta hian korin thon khat le thon ni sil fiana upa f la rem moya ziania hei hi kan koshan Sunday school zirlai bu nia hei Deuteronomy sil fian hei chu nikuma kan Sunday school puitling Sunday school zirlai bu ania hi kumina kan puitling Sunday school zirlai bu ani ole tuna chuan top lam lo hnai toila hei zaina poimo ber chu Bible hi nia Bible hi poimo khop maya keini chang ni lovin mi thiam te pon an lo ngai sang an lo ngai poimo ni chumi proof nan chuan mi pahni chanchin mi pahni eng tin nge Bible hi an clear ti kan en don ni pakhat na chuan Bill Gates chuan ti hian atia cherang khovela mi hausa ber Bill Gates chanchin bumi ten engma nei lovin omla engtin nge maila kang tin an zota Bill Gates chuan Bible nei min phal sak chuan kumsom chungin ale tin ka hausa anga ti ro pui khop mai kumsom chungin ale tin hausa ka in ti amani chu hemi Bible hi aneya aimo nein phal sak chuan tin ani chu panina Thomas Edison kan hrianga scientist lar em mai ni chumi po chu chanchin bumi te ma tiana soya nangni chanchin bumi te u thalai te in ti kholo thalai te hne na Edisonan
electric bulb voi tam taka siama a hlo chama beidong lovin a bei zela a topa siam chuak the ani thalai te u beidong su intia in soidon rau ni chuan electric bulb ka siam theina chan chu bible ka chiar wangani ti su te cheu atia rau pui kho mai mi rau pui tuk Bill Gates ale Thomas Edison ate chanchin ania bible an clear dan ania chuan mi rau pui te mi fing te pon bible ngai poimo ni chuan keini headline a Mizoram om te pe chuan kan ngai poimo turani kan nei nge turani a chuan bible kan nei mai du tok lovin kan chiar tai ma turani a chuan in khom po kan tai ma turani thil thalo kan te turani lo bible kan zomanga chuan vanrama kan lu don ni tunatan chuan du tok phut mai bye bye ve kule